America President sawmparukna Abraham Lincoln-a chanchin i lo ngaithla ang u. Ni 12 February 1909 ah khan Ohio luipui chhim lama Kentucky State-ah thingtlang inchhe tawh takah Abraham Lincoln-a hi a piang a. Chutih lai chuan mi tam tak chu anmahni a inchhe te an sakah an cheng ber thin a ni. Chulai vela cheng mipuite eizawnna ber pawh ram te tak te enkawl a, ran tlem te vulin ei an zawng ber thin a. An incheina ber pawh sahmul a siam thawmhnaw leh cotton a siam te an ni ber. Abraham Lincoln-a pa hi Thomas Lincoln-a a ni a, a nu chu Nancy Hanks a ni. Unau pahnih, mipa leh hmeichhia a nei a, a nau mipa erawh chu a naupan laiin a boral a, a farnu nen chauh an dam puitling ta a ni. Chutih lai chuan zirtirtu hmun hrang hranga kal kual a, an chenna ina mite lehkha zirtir thin an awm a. A farnu nen chuan chutiang zirtirtu kal kual thin hnenah chuan lehkha an zir ve thin a ni. Lincoln-a chu kum sarih lek a nih laiin Ohio luipui kanin Indiana khawthlang chhim lamah an pem ta a. Vanduai thlak takin chumi hnu lawkah chuan Lincoln-a nu Nancy chu hrileng avangin a boral ta hlauh mai a. Chhungkaw khai dingtu ber nu tel lo chuan an inchhung chuan tlak hniam lam a pan chak ta hle mai a. Silhfen chu sawi loh, eitur tak ngial pawh chu an harsat ta hle mai a, an re thei hle a ni. An khawsak a zia awm beiseiin a pa in nuthlawi fa nei tawh Sarah Bush Johnston chu nupuiah a nei ta a. Hma pawh an sawn chho ve ta hret hret a, thawmhnaw hak tur leh inchhung bungrua pawh an lo nei ve ta deuh hlek a. An tlak bal zualpui chu an inphuhruk ve thei ta a ni. An nu thar chu an unau chungah chuan a tha in a ngil nei hle mai bawk a, an tan ngainat awm takin a awm thei bawk a, an hlimin an lawm ve hle thin a ni. Tichuan Lincoln chuan a nu leh pa chu theih ang anga puih bawmin tui a chawi a, ran chaw a pe a, thing a kit a, a ek bawk a, amah a ruhrel a lianin a pumrua a tha bawk a, a chakin Hna a thawk thei hle a ni. Lincoln chuan lehkha zir chu a theih ang angin a chhunzawm ve zel a. Mi lehkhabu hawhin hlate khuaah te a kal thin a, kum khat chauh chu Kentucky-ah pawh a zir ve nghe nghe a ni. Tichuan a theih ang angin Mathematics te a zir zel a, Aesop-a thawnthu te leh Bible te hi chhiar nuam a tiin a chhiar nasa thei hle a, George Washington-a chanchin te hi chhiar nuam a tiin a duh zawng tak a ni bawk a. Chutih hun laia an lehkha zirna ber chu lung lehkha, lung chi khat atanga siam phek hlai deuh hlek mam taka siam a ni thin. Kum 16 lai lo ni vein a lo tlangval tan ve tawh a, Hna rum tinreng a thawk thei ta a ni. A theih anga tam hna a thawk ringawt mai a, a chang chuan mi eitur zawrhnaah te clerk hna a thawk a, a chang leh rel kawng siamnaah te a thawk bawk thin a ni. Hna thawh tur awm ang ang a thawk mai thin a, chutih lai chuan cent 25 chauh ni khatah a hlawh thei a ni. Abraham Lincoln chu pati ti thiam tak mai a ni a, mite chuan a thawnthu sawi ngaihnawm an tiin An ngaithla tha duh hle thin a ni. Thil tam tak erawh chu a hre lo. A awmna ram bial chhung chanchin bak sawi tur a hre lo thung. Kum 1926 a lo ni a, ni khat chu an awmna bul Ohio luipui kama sal an rawn kaih chu a hmu a, chu chu a sal hmuh hmasak ber tum a ni nghe nghe a ni. Chumi kum chu an hmang liam a, Indiana khawthlang lama Illinois lamah an chhungkua chu an pem ta a. Chumi kum chu a nu leh pa hnenah a la cheng a, chumi hnuah erawh chuan a duh ang ang thawk thei turin a inla hrang ve ta a ni. Luipui kama khaw pakhat, khaw lian lo tak mai, New Salem an tiah chuan awmhmun a khuar ta a, chutah chuan Post Master-ah te a chang a, Surveyor-ah te a chang leh thin a, a chang chuan Store Keeper-ah te pawh a chang leh thin a ni. Chutih lai chuan hna hrang hrang a thawk a, chung a hna hrang hrang thawh te chuan dan zir a ti chak ta riau a, dan zir ve chu a tum ta a ni. An khuah chuan dan bu a awm lo a, Lehkhabu hawh turin Springfield-ah te a kal thin a, a dan zir chu a hah thei hle thin a ni. A awmna khua a mite chuan a rinawmzia te, a nelawmzia te leh a rilru that dan te an hmuh chuan an ngaina hle mai a. Tum khat chu an khuaah chuan inchei chak an zawng ta a, incheiah chuan a tel ve a, a chak ta hle mai a, tuman an hneh ta reng reng lo va, tichuan an khaw hotuah an thlang ta ringawt mai a ni. Chuta tanga rei lo teah chuan Indian ho nen an inbei ta chiam mai a, chutichuan sipai ang deuhin ral do turin an inthlang chhuak a, Abraham Lincoln chu an hotupa, Captain atan an thlang ta nghal a ni. Chumi indo chu a reh a, an awmna State Legislature member tur thlanna a awm a, tichuan mi thenkhatin in candidate ve tura an duh avangin a in candidate ve ta a, an khua awm vote nei zawng zawngin anmahni awmna party theihnghilh thap khawpin chu mi tumah chuan Lincoln-a chu an vote a, chuti chung chuan a tling zo lo thung a ni. Chumi hnuah chuan an khawsak a lo harsa leh tan ta deuh a, vanneihthlak takin chulaia postmaster atan chuan an ruat leh ta hlauh mai a. Chumi hnu lawkah chuan Deputy Country Surveyor a ni leh ta bawk a, tichuan an khawsak harsa lutuk chu a lo ziaawm chho leh ta a ni. Chuta tanga kum hnih Sangkhazariat 36 ah chuan State Legislature member thlanna awm leh ta a, chumi tumah chuan a in candidate ve leh ta a, chutih lai chuan kum 25 mi a ni a. Inthlanna pawh chuan thlantlin a lo ni ve ta hram a, chumi kum vekah chuan law practice phalna license pawh pek a ni ta bawk a ni. Tichuan kum 28 laia upa a lo ni ve ta a, hun engmaw chen a lo zui ve tawh Mary Owen chu neih a tum ta a, mahse a hmeichhe chhungte lam atangin rem lohna lian tak an siam a, an innei thei ta lo a ni. Chumi hnu kum 1940-ah Miss Mary Todd nen inneih tumin an han indawr leh ta a, chu pawh chu a lo rem leh ta lo va, an inneih hun tur an sawi ve fo thin chu engtikah nge tih pawh hriat phak loin sawn a ni a, a buai zo leh ta vek mai. Amaherawh chu kum 1942-ah chuan Inneih chu a lo rem thei ta a, Episcopal clergyman inah November nili ah an innei ta a ni. Tichuan fa an neih hma zawng chu Springfield-a Globe Tavern-ah an cheng a, fa hi pali an nei a, an naupan laiin pahnihin an boral san a, pakhat chu Lincoln-a thih hnu lawkah a thi ve a, pakhat erawh chu kum 82 mi a nih thlengin a dam thung a ni. Lincoln hi House of Representative-ah kum 1934 ah Illinois atangin thlan tlin a ni a, chumi hnuah chuan term thum dang atan thlan nawn leh niin a zawnin vawi li ngawt thlan tlin a ni. Chutih lai chuan an chhungkaw mamawhna avangin dan hremi hnate chu a thawk leh lawp lawp a, miten amah a rinawm em avang chuan Horse Abe tiin an koh thin. Chumi hnu kum hnihnaah chuan sal neih duh loh pawl atangin Senator thlanna a chuh ve a. Chumi tumah chuan Abraham Lincoln chuan sal neih hrim hrim chu tha a ti lo a, a duh lo tih a tlangau-pui nasa hle mai. Chumi tuma a khingpui chu Stephen A. Douglas a ni a. Stephen A. Douglas a ngaihdan chuan State tinin anmahni duh danin sal neih leh neih loh chu rel fel mai se, mahni awmna state pawnah tumah inrawlh loh ni se tih chu au hla a ni ve thung. Chumi tumah chuan tan khawh hle mah se Abraham Lincoln chuan a hneh zo ta lo a ni. A hnu kum 1960 ah chuan US President thlanna a awm leh ta a, chumi tumah chuan Republican Party chuan candidate atan an sawm ta a, Senator thlanna a hneh loh Stephen A. Douglas-a bawk chu a khingpui tur mi pathum te zingah chuan a tel leh a, chumi tumah chuan sal neih duh leh duh loh chu an inepna a nasa tawh bawk a, hmar lam mipuite tanpuina a zarah chuan hnehtu a lo ni ta a ni. Tichuan America President a lo ni ta a ni. Chumi tuma an inthlang chu inthlan lai leh inthlan hma campaign vang lai chuan Springfield-ah a awm tih theih hial a ni. Inthlana a chak tak avang chuan March nili 1961 ah charge a la a, charge a lak ve leh chhim lama state paruk lai chuan South Carolina chu an zawm a, chu aia tam mah chuan anmahniin ro hran an rel a. Confederate of America tih chu an huaihawt ve ta hluai mai a ni. Inthlan zawh felah chuan New York khawpuia hmeichhe naupang pakhat hnen atangin lehkha a hmu ta nawlh mai a. Chu lehkhaah chuan tihian a inziak a ni, President thar chuan a hmuihmul a zuah tur a ni, tih hi. Chu thurawn zahawm tak chu a zawm ta a, tichuan President a nih hnuah chuan a hmuihmul leh khabe hmul chu a zuah ta a ni. Tichuan chu naupang te chu White House-a amah tlawh turin a sawm a, a ngenna avanga a hmuihmul a zuah chu a entir nghe nghe a ni. A khawpui ber panna kawngah chuan thu a sawi tam hle mai a, hmun tin deuh thawhah thu a sawi a, Baltimore-ah erawh chuan a nunna laksak tum an awm a ni tih report a dawng ta a, tichuan a bika rel buatsaihah kalin an kalkan ta daih a. A tum aia rangin Washington khawpui pawh an thlen phah hial a ni. Carolina-a Fort Summer Harbor tih loh chuan Lincoln chu an vai do a ni ber mai. President charge a han la fel chiah a, chhim lama state pasarih lai chuan Union chu chhuahsan tumin hma an la hmiah mai. Chuta tanga thla khat lekah chuan Confederate sorkar sipai te chuan Fort Summer chu an kap ta hmiah mai a, chu chu Civil War intanna chu a ni. President Lincoln chuan Union chu chhanhim tumin theihtawp chhuahin a campaign ta a, ram amah leh amah a indo chuan a ding thei lo tiin chu chu nasa takin a au chhuahpuiin a sawi a, a bei nasa hle mai. Chutih laia chhim leh hmar thu inchuh chu sal chhuah zalen leh chhuah zalen loh chungchang a ni ber, thu dang a leng lo. Chutianga an inbeih nat lai tak mai chuan sal chhuah zalenna dar Emancipation an tih chu a han vawri ta bul bul mai a, tichuan chhim lama state chu chhuah zalen an lo ni ta a, kum 1963 November thlaah khawvela thusawi ropui ber berte zinga la sawi thin Gettysburg Address an tih chu a sawi a, chutichuan sal chhuah zalen avanga indo runpui chu a chhuak ta a ni. A sipai hotu lian leh chhuanvawr General Ulysses S. Grant chu hmar lam ram zawng zawnga sipai hotu-ah a ruat a, US. Grant hruaina hnuaiah chuan awl ai tein hnehna an chang ta mai a, an sipai rualte chuan hnehna hla an sa a, President Abraham Lincoln chawimawina hla an sa thup thup reng mai a ni. Tichuan, kum 1964 ah Lincoln chu Republican Party chuan President thlanna chuan an vawrh leh ta a, tichuan awl ai te thlantlin a lo ni leh ta a ni. Tichuan sal chhuah zalen avanga indona chuan tawp lam a thleng ta. Chhim lama mipui lungawi lo te thawi dam turin theihtawpin a bei a, mipui zawng zawng tana tlo leh tha a nih a beisei thu leh muanna kawng tluantling zawk an zawh mek a, chuvang chuan mitinte chu ram tana inpe thar zel turin a ngen nasa hle a ni. Tichuan sal neih duh lama an hruaitu leh an hotu lu ber Robert E. Lee chu Appomattox Court House-ah a inpe ta a, tichuan sal avanga Civil War awm chu a tawp ta a. A reh ta thup mai a ni. April ni 14, 1965 ah President te nupa chu Washington DC a Ford's Theatre a Our American Cousin tih an enna ah John Wilkes Booth lemchan thiam tak mai chuan chhim lama salte a tih zalen avanga phuba lakna atan amah hnaih chilh tak ava kalin a tukhumah silaiin a kap a, a tlut tawp mai a ni. President chu a bul hnaia inah laiin an zawn lut a, theihtawp chhuah a an enkawl hnuin a tukah a boral ta a ni. Chutia a hnuk chah dawn lai chuan a cabinet te zinga pakhat chuan, He belonged to all ages, kum khuain miten an theihnghilh thei tawh lo ang, tiin a thlah liam ta a ni. Abraham Lincoln hi America President te zingah chuan a la langsar ber awm e. Feet ruk leh inches li a sang a ni a, a hun lai hian America Federal sorkar chuan paper money hmasa ber a ti chhuak a, West Virginia leh Nevada chu America an lut a, kawng hrang hrangin America in hmasawnna a neih pha a ni. Abraham Lincoln hi khawvelin a theihnghilh thei tawh dawn lo a ni. Amah mi rinawm a nih avang leh a rilru thatna te Pathian ṭih tu ropui tak a nih avanga President nihna hial a chan theih dan te leh khawvela sal chhuah zalentu a nih avanga amah ngeina tawrh phah avang te hian khawvelin tun thleng hian a theihnghilh thei lova a sun reng mai a ni. Khawvel hian a ngaisaina hming hi an chawi mawi reng dawn a ni. Abraham Lincoln chanchina hmaih theih loh chu a nupui thinchhiat zia hi a ni. A nupui hi a thinchhiat em avangin an inchhungah zalen leh hlim taka hun hman a nei tlem hle a. A nupui chuan dimdawina leh zah pah hlawl lo a, thutling lo leh ho mai mai a a tih sawk sawk pawhin a haw ngai lo va, a khing let ngai lo an ti hial a ni. Aw hetiang taka dawhthei leh ngil nei zaidam a nihna te hianin a ngaihsan awmzia a ti zual niin ka hria a. Awle khati zawng kha Abraham Lincoln-a chanchin kan ngaihthlak theih chu a ni a, min lo ngaihthlak saktu te chungah lawmthu ka sawi a, like, comment leh share lam te pawha min lo puih chhunzawm zel turin ka ngenin ka sawm cheu a, min la subscribe lo tu ten khawngaih tak maia min lo subscribe zel turin ka ngenin ka dil bawk cheu a ni.